Vuin September ni somni pathum ni nga ni beirwal thupui Christian chung kwale o na Bible chang chiar tur thufing te bung somni pariat chang som paruk le luka bung som pahni chang som panga pathian thu thiang ni milo ngai thlang thufing te bung somni pariat chang som paruk thil ngai dan thiam lo ho tu chu mi hne chia tu ani thina ona hotu ero chuan adam chunga ti seyang tile luka bung som pahni chang som panga tin an hne na fim khur ula ona reng reng laka chuan inveng ro sum nga hi mihring dam chan ani love atia lalpani thu thiang himal min som sakro se abu chung thui lo chiarang ona hi mihring thinlung atanga ngai tua na swal lo chuak mihring tibol hlo theitu jinga mi ni in lali swana soi ona awanga mi mal le chung konun shwai bawa kanom lo nan he thu pui poimo tak hi kanjir ho don ani pakhatna ona omzia ona ti hi Greek tonga omje bul tak chu nei bel du ti na ania mi ta ot satli ani lova chu sak du na du amna thalo ber ati thei hial ome Bible ona thu kan mu te hi a thalo lam hoya soina de uvek ani thu sompe ka chuan iveng te ta reng reng chu engma I ot tur ani lo ati ona laka film khopa thinlung thiang him kan nei theilo ani po in ona tipui tling lo tura in ve na chul ona awanga in sum theilo te chuan fa te le khazir nan te in sak le bung ro tha le nan te niklo taka sum lak lu an hnya lo pha thin ani ona awangin chen khatin mi an roka tual an thata thil thalo tam tak an ti pha a chutiang ti ve lo tur chuan ona laka in ven fum khur dor ani pahni na thuthlung hluin ona a soida thu sompe ka chuan iveng te ta reng reng chu engma I ot tur ani lo ti kan mu midang ta engma ot hau lo turin min shil ani ona hian thil thalawa mi a shwai lut sam hle a thisen chhuana te hne chiana te bum na te le hlep ruk na te a thlen thin chutiang thil chu zol nei hovin an soi sel na sa em em ani thufing te bung thum chang som thum pakhata chuan minun rong ot su la akonga a engama thlang su ti kan mu he thu hian ona awanga midang ti chia da that lo zia atilang chiang hle ni samjiak tu po in fel lo taka ti te chu ot hek su lo bet angin a thlukin anom thuayanga nimshing angin an voi don sia ati kanrama hian fel lo taka thil ti thin kumrei lo te chunga voi le a thluka tam tak an ome chutiang mi te ti dan ang chu ti ve lo turin Bible in min zir tir ani a hun lain hlok tak le nuam takin alang ani theye ma se chutiang thil thalo chuan mihring nun ati chia ta wangin hun rei a dei theilo thufing te bung som hni paria chang som paruka chuan ona hotu ero chuan adam chunga ti seyang ti kan mu ona in nun ati toilain ona laka in vene ro chuan dam reina a thlen thung ani pathumna ona thua iswa zirtirna ona hi mihring thinlunga ngai tu ana swal mihring nun ti bol hlo tu jinga mi ni in lali swan soi lali swa hian mihring le mihring in kara khosak dan tur ain pathian du zong an ti theina tur angai poimo jok nam dan ser le sang le thu boy rem chung changa rabi te an mang tangkai hlea unaw in kara ro thuwa rel fel sak turin mi pakhatin iswa angena ma se iswa na du lo fim khur ula ona reng reng laka chuan in veng ro sum nga hi mihring dam chan ani love ati tangka sum ngai na thi swal tin reng bulani ti angkhan lali swa hian sum ona laka in veng fim khur turin a cha uluk hle tunlai khovela boina tam ber hi sum ona awanga lo ani hialina rin tangka sum ona awangin zu kan zwara mitam takin nunna an chan pha a panei lo le mei thai kan tam em tangka sum ngai natna awangin drugs an zwara zu le drugs ngol ve chu rampum pui boy pui tham kan nei ta sum ona awanga chutiang zwar tu ti ngei po chuan an chat pui hun alo thleng ve le tho boka atopa chuan pathian mai lo chu autor dang reng kan nei chuang lo sum ngai hi mihring dam chan ani love lali swan ati hi adik
zet mai awna in kan nun min hruai bo thui lutuk awangin mi thenkhat chu kan hun tawpah pawh kan chanchin thalam khawn khawm tur a tlem em thin chutiang mi te chu thlamuang taka thlah liam an har thin chu wangin lal i chuan awna laka invenga thianghlim taka hnung turin min zirtir ani tizawng kha bu chung thu ni a soiho tur hi kan chhiar ange pakhatna awna in kan nun a hruai sual thei dan soibelh ni se panihna awna laka engtin nge kan in ve nang